Nikhat chu Fela chu a rilruah hnathawh lam reng reng a awm lo va, hnathawh tur nei mah se thil dang ringawt a rilruah a awm a. Tichuan hna a a kal chu hnathawh aiin game a khel char char a, midangte pawh a hnathawk thei lo lekin games khelhpui turin a sawm kual reng a, a thawhpuite pawh chu a game khelh chu hlimpui turin an rilru lak pen a tum char char a ni. Mahse a tum ang ngawt chuan thil a kal ta lo va, a thawhpuite bakah an hotupa chuan a game khel chu a lo hmu ve reng a. Private a thawk a ni bawk a, engtik lai mah a a beisei ngai loh banna thu chu an hotupa hnen atang chuan a dawng ta a ni. Fela chuan a game play na rilru ah chuan thil pawi engmah tih a tum loh thu sawi mah se awmzia awm tawh lo. A duhthlanna a game a khelh chuan nghawng pawi tak a nei a ni. Rilru hah tak chuan haw turin a car lam a pan a, a rilru chuan engtin nge hna nei lovin ka chhungkua ka chawm ang, engtin nge sum ka hmuh tak ang, engtin nge ka hlim leh thei ang tiin a inngaihtuah nasa hle a. A hriat loh chhungin a in chu a thleng ta a, tichuan Fela chuan thil pawimawh tak a zir chhuak ta. Hun rei tak atanga a zir chhuah duh em em a ni a, chu chu hnathawh hun a awm a, infiam hun a awm bawk tih hi a ni. Hnathawh hunah chuan tih tak zeta thawh mai tur tih hi thuhriltua kan hmuh angin engkim tan hian hun ruat a awm a, van hnuaia thil tih zawng zawng tan hun remchang a awm tih a ni. Kan nitin nunah hian thil tih hun leh hmun hriat hi a tul hle a. Bible-in i kutin tih tur a hmuh apiang chu theihtawpin ti rawh a tih hi zir chiang ila, kan nitin nunah hian Lalpa hnung kan zuinaah hian hma kan sawn ngei ang.